Awle, thlirtute chibai vek ule, vawiina kan han sawi ho tur hi tunlaia Mizoram internet khawvel luah khat leh tlat tu a ni a, tun hma pawn hma lamah khan kan lo sawi ve nel nual tawh vawi hnih thum vel hetiang lam amah bik hi chu kan sawi tawh tho a, mahse kan sawi dan ki kha tam tak chuan kan la hre theuh awm e tin thil dangah te pawh ka ngaihdan chu inhriat tlangpui tawh ka ring a, mahse vawiinah hian thil sawi tur pawimawh tak mai a awm tel leh tlat mai hei thil tuna rawn viral thar leh thil chi hrang hrangah hian kan sawi zui danah te hian kan han sawi zui ang a kan han sawi zau ang a a ngaihthlak dan te min lo thiam sak ang a in ngaithla zawng a in ngaih dan te leh in hmuh dan te pawh comment lamah in lo sawi ve dawn nia tlem sawi belh kan duh lawk a kan video tih chhuah thin te hi mimal vawiin tih hming chhiatna emaw tan bik nei lam ang chi kha a ni lem lo a kei chuan ka tan ber chu dan a ni thin ka tan chhan ber chu dan a ni thin dan anga ka thlir thin avang tak hian tam tak chuan tan bik lam nei ang hian min rawn ngai thin a mahse khatiang kha a ni lem lo a tan bik lam nei lam ni loin dan kan zir theihna tur te leh. Kan hriat theihna tur te hetiang lampang kha a ni thin a, awn bik leh tan lam bik ka nei ngai lo tih kha min lo hriat sak dawn nia. Nikum lama Zoram deng chhuak kan ti mai, a sawi hlawh ber mai nia ka hriat chu Zola nui an tih kha a ni a, Instagram lamah a vul nasa khawp mai a tin Facebook lamah sawi a hlawh zui nasa em em a, tin a live te an chang thup thin a, an en nasa thin em em a, ka tih lai khan ka en ngai lem lo a, mahse hei tun hnai te ah hian ah a rawn ri leh ta hluai mai a, thawm a rawn nei leh ta hluai mai a, account thar a rawn hawng nge ka hre lo a, ka hrethiam chiah lo a, ah chuti tak maia an sawi nasat chu kan follow ve hrim hrim ang e, eng nge a chanchin kan bel chiang ve nge a chanchin hriat theihna tur kawng te awm takin tiin ka va follow ve ta a, tihian a video hrang hrang te leh a live na te. A rawn viral a, an rawn ti darh leh ta a, lar chak khawp mai a. Kan lo lawm tlang a nia nge, kan lo hmu duh tlang a nia nge hetiang lam hi kan han sawi sel bawi bawi thin hlawm tak na a. Zan khatah a sing tel telin follower a pung zut zut mai a ni. An en ve chhin mo la in hmu mai ka ring a, follow hi a pung chak khawp mai. A hma pawn ka sawi tawh, kan sawi sel a, kan sawi chhia a, ah. Mahse, a awm lutuk tho a kan society nen a inmil lo tih ten kan sawi bawi bawi a, mahse a promote tu te bawk kan ni kha kha. Kan en duh a, kan hmu duh nih chuan sawisel lo ngam ang u ka ti fo thin. Kan sawisel lawp lawp a, kan sawi chhia a, eh kan va en leh tho, a ruk a hmuhnawm ti ber ber ah kan va tang leh tho. Chuvangin kan en duh a, kan hmu duh nih chuan sawi chhe lo ngam ila. Tawngkamna tak tak te hian ti lo ngam teh ngu. Tin chutiang bawkin hetah sex video te eng eng emaw video rawn leak out a, ah kan sawi sel vak vak a mizo chu chuti kha ti a zahthlak thin em mai kan ti vak vak a, khawimaw min lo thawn ve teh kan ti leh tho. Chuvangin hei hi chu kan do tak tak lo a kan haw tak tak lo tih hi a chiang reng a, eh do tak tak ni la kan en sak lo mai ang. An rawn ti lar a, a rawn lar vak vak a. Kan en sak leh khawimaw khawimaw kohhran a inhmang pui pui te a kohhran upa te thleng pawn niang chu piang thar tha tak tak a ka ngaih te pawn khawimaw khawimaw khatiang video ah duk dak lo ti mai teh ang aw khatiang en kha pawi tihna kan nei lo a kan pawisa lem lo reng reng a ni a bik takin mi mualphona thil a ni tih kan hria kan sawi chhe duh tho a hetiang chutiang khatiang kan ti duh nih chuan kan en lo ngam mai tur a ni a kan duh chuan a thu khan sawi chhe mai ila sawi sel mai teh ang u. Va en ve kher te kha enge tul na ni ang aw ka ti thin. A tunah pawh hei ti hian a rawn ti tan leh dek dek a ni hnih thum a mahni lawk atanga rawn ti aniang chu. Facebook lamah an rawn ti lar a live video pakhat zeuh atangin ah ti ti khawp hian zan hnih khat lekah follower a pung chak nghal a ni. Nakinah phei chuan a la tam chho zel dawn. Hei hi enge tih chuan anni pawn an rawn tih thin chhan kan tih chuan Mipui attention hi lak an tum a ni. Mipui hipna tur hi ah awlsam teh em a ni a bik takin hetiang ti ngam leh ti duh tan phei chuan ah lar te hi a nuam a ni bawk ang a, ah lar hi kan chak hlawm thin em a. Tihian mipui hip nan a rawn tia a hip pawh hip khawm hneh reng a, a sawi chhiat pawn sawi chhe nasa reng a, a sawi chhe tu te kha a en duh ber ber a an va tang leh an sawi sel bawk a an en bawk a tikhan an khawsa a, ah chu chu lo duh tawk ta phawt ila ah chumi atanga ka sawi duh ber chu Kan en duh a nih chuan kan thil ngainat zawng kan hmuh duh zawng hi chu a lang a pau a do lo hian eh do lo ngam mai ang u eh sawisel lo ngam mai ang u kan tih duh reng hi chu mahnia video nuih za thlak a rawn dah zu a langah kan do a a ruk teh chuan khawi khawi emaw chuan kan duh leh vek eirukna kan do khawi khawiah emaw chuan ho te ah lawmthu sawi nan tih chuan kan dawng duh vek tho. Chuvangin hemi chungchang hi chu nakinah kan sawi chhunzawm ang. Nizan lamah zawhna leh chhanna a follow ve tak chuan lo lang ve zel a, zawhna leh chhanna a rawn sawi ami hian ka rilru hneh khawp mai a chu chu kan sawi chhuak hrim hrim ang e. Zawhna leh chhanna kha a awm a, an zawt a tam takin hemi zawhna hi nuihzat hlak khawp mai a, big fan kan chhungin kan a che che live kan lo chang inchungin in hur a nih chu aw kha ka chu duh tawk phawt ang e chu fiamthu ang reng deuh a dawt ami hi pawimawh. Zawhna, Khawi vengah nge i awm a, tinge mi hian an hmuh khaw loh vak thin che le aw ka ti, tiin a zawt a, in in la tan ang type khan a nih ber hi a zawh dan hi. Tichuan ti hian a rawn chhang ta a ni, tum loh deuhin ka awmna chu sawi thiang lo, mi in min hmuh khaw loh chhan chu ka nun dan in a zir lo a ni mai. Mi awm mai mai lai kan hmu khaw lo, mi awm mai mai Lai va hmu khaw lo tu an awm lo a, a thiam lo chu keimah ka ni tiin erawh a ziak hi chhiar a har deuh hlek a, a inpawm thlap mai a ni. Hei ka ngaihdan chiah a nia, ka lo hmuh dan thin chiah a nia, mi hian mi awm mai mai lai te hi kan va sawi chhe ngawt ngawt ngai lo, a tehkhinna pakhat hmang teh ang. Tunah hian kan Chief Minister hi awm mai mai se, Chief Minister ni lo se, engmah ti lo se, thutiam te hi engmah nei lo ta se, tuman kan sawi chhe lo ang, an sawi chhe lo ang a. Enge tinge an sawi chhiat tih chuan an thil sawi zawng zawng te kha a ti lo a nih hi an tih thin vanga sawi chhia an ni. Chutiang deuh bawk chuan ani pawh hei hetiang hian a awm a, sawi chhiat a huam a, sawi chhiat huamin a thil tih pawh a hria a, sawi chhiat tlak ka ni e tiin a inhmu ngam thlap mai a, hei a fakawm ka ti tlat mai a. Hetiang chung chunga a khawlo tak tak ti mai teng tunlaiah hian tam tak an awm a, tenawm tak taka khawsa te leh ahh tawp hnawk tak tak a khawsa ti mai teng aw eh mipa leh mipa in ngaizawng te hmeichhia leh hmeichhe inkawp te hetiang hianin a tlemin an han sawi chhe deuh det a a kan pian phung a ni lo chuti khati eng nge nih bik an ti zel a ni a sawi chhiat awm alawm ka nih kei te chu ti mai hi an awm tawh mang lo ni tunlai hi chuan ah chutiang bawk chuan damdawi ti te khawlaiah dawt sawi ching te ei ru te pawn ti se eng nge nih bik nang pawh chuti khati an ti mai thin. Eh hemi a sawi ang chiah hian tumah hi ah mi awm mai mai lai tha te te a an nung mai mai lai hi rel satliah mi rel hrat hrim hrim hi chu a lo awm a nia hetiang a nih lem loh chuan mi ina an sawi chhiat sup sup an sawi chhiat luai luai tawh hi chu sawi chhiat turin eng emaw ti takin a khawtlang duh loh thil emaw ah vantlang tana hnawk sak emaw khatiang kha eng emaw tak a lo awm thin a ni mi nung tha hleh hleh lai hi tuman kan sawi chhe chiam chiamin ah kan vaw haw ngawt ngai lo tih hi he a sawi atang hian a rawn dik khawp in ka hria chuvangin amah atang pawhin entawn tur tam tak a awm a a story tam tak hemi chungchangah hian sawi chhohna a ni a tawngkam a thiam hrim hrim a amah hi ah tawngkam thiam ve tak a ni Pathian lamah phei chuan kal se turu deuh tur niin ka hria ka hmuh dan chuan. Hemi ka rawn sawi chungchang pawh hi tam tak chuan a ho em mai hetiang mai mai khel in ti maithei mahse ah eng nge kan thu ken eng nge kan sawi tih hi ngaithla chiang ila eng nge thil pawimawh amah ava sawi sel ngawr ngawr ang thil kan tih lan apiang hi kan sawi chhe lo a kan sawi sel em lo a chhung thu hi en thin ila chu chu thil pawimawh ber a ni tih kan hriat a ngai khawp mai ah awle a tir ami kha kan sawi chhunzawm leh ang a. Tun ang taka hetiang thil kan lawm zel a nih chuan a la nasa telh telh dawn. Mizoramah hian porn industry kan tih te pawh hi a la ding lo ang tih a sawi thei lo a nih chhan chu tunlaia kan dinhmun leh hetiang video tam tawh zia te a darh chak zia te a hmuh hi kha chu kan hmu ngai chiah lem lo a, hmuh hi tam tak an awm thin a. Hetiang Ang a nih chho zel a nih chuan an zak tawh lem lo a, tam takin live pawn an rawn ti miah miah ngam tawh a, kan inhmu ve fo thin ka ring a bik takin Facebook lama hian an post uar nasa a, ahh a turu a ni tawp mai a ni, kan rap thlak tawh a ni. Mahse chu chu eng pawh ni se enga tinge khatiang khan tih thin, enga tinge an rawn inpho chhuah thin kan tih chuan en duh kan tam hle tihna a ni mai, en duh kan tam a, ngaihventu kan tam a. Lo hmu duhtu kan tam a, tin lo ngaisang tawk kan awm a, lo a ni chin a zawhna mi ang khan eng tinge miin an ngaihkhaw loh che tih lo tan tlat tawk maw? Hetiang kha kan tam thin avang hian lo fuih phur tawk te lo ti thiam kan tam em em avang hian hetiang hi chu a nasa dawn chauh a, a la turu dawn chauh a, a la zual zel dawn chauh tih hi a hriat a. Thil pawimawh ber chu kan haw tak tak a, kan duh lo tak tak a nih chuan do ila, en lo ngam ila, tuman follow lo ngam ila, ti lo ngam ila, ah va en lo ngam ila maw, ah a sawisel tur hrim hrim pawn va en lo ila, va thlir lo ila, eh kan thlir a khatia kan tih khan kan tih lar ber zel a, anmahni nuam an ti telh telh a, ah tangkai an lo hmang zawk zel tih kha kan hriat a pawimawh a, tin. Chutiang bawk chuan kan hmu duh a, kan en duh a, kan ngaina a nih chuan kan nihna angin i lang ngam teh ngawm Mizo te hi ka ti duh. A hma video kan hmuh tawh kha kan rawn dah lang leng e. Zu hi kan do tlang a ni, kan haw tlang a ni. A kohhran ang pawn, a khawtlang ang pawn kan do nasa a ni, kan tang rual nasa tin kan ti chhe nasa, kan vaw chhe nasa a, kan thinrim a, zu zuar chu ti kha ti kan te khawtlang ten kan en san hial thin a ni. Mahse, tuna kan hmuh ang chiah khan tikhan ah kan paih tur pawh hi kan ui ngawih ngawih a, ui ngawih ngawih chung hian an paih ve tho thin a ni. Vai ramah han kal chhin mah teh u, han kal mah teh u, in kal fo tawh thin anga kal tawh ho chuan in hriat ka ring a, in rin loh pui pui in tum loh pui pui hian min lo hawn rawh an ti zut ang chu. Ah tin an mahni pawh zuk kal se khawtlanga in hmang tak tak zu do na kawnga thathawh ah thahnem ngai taka lo bei thin ho pawh khanin eh silchar piah lamah tawh chuan ah zu dawra an luh tawh chuan an pawisa lem tawh lo a in chhin pawh kha an pawisa lem tawh lo a ni. Ah mi pakhat in sawi ang deuhin eh ktp zu ngat phei chu an pawisa leh miah lo a ni tumah hian a do nasa ber ber te pawh khan ktp zu chu beer aw a kha kha an pawisa miah lo a in kha engah mah an ngai tawh lem lo Mizoram pawn a nih tawh chuan ah ramri vaireng teh velah khuan kan pian tharna hi kan dah thin a kan zu do na te hi kan dah thin a mawni an tih thin hi a dik chho viau in a lang thin a hetiang a lo nih thin a fiamthu an sawi thin hi chuvangin Kan nihna ang hian i lang ngam teng u, zu pawh kan duh a nih chuan i duh ngam mai teng u tha takin do lovin a tih dan kawng thar ngaihtuah ila hetianga a lang a pau a do chiam chiam a, chhungril a do leh si lo hian tin mahnia pawh kan sawi tawh kha hmelhriat neih chungchang police in an man a, MVI in an man a, hmelhriat tha zawng ruai ang chi kha dan bawhchhia chu pawm mai tur kan tih thin kha hmelhriat tha han zawn ruai mai te. Tin, lawmthu sawina, ah, lawmthu sawi nan chutiang khatiang chu kan pe e, han tih te, ah, a dik lo deuh hlek tih hriat reng pawh lawmthu sawi nan mla ten leh contractor te nena lawmthu sawi nan in pek tawn chu ngai thei leh mi lo. Mahse, ah, khawtlanga eng emaw a lawmthu sawina min min mana min chhuah a, lawmthu sawina pek kha chu, ah, lawmawm ti leh viau si, sual a ngai leh miah lo ang chi hi kan tam riau mai a. Hei hianin kan dinhmun dik tak hi chu a pho lang chiang viau in ka hria. Midang tan chuan duh khirh viau si keimahni chunga lo tlak chuan pawisa lem hlei miah lo. Engtir nan kan chhungte an lo man a, chhuah theih dan kawng hram a awm lawm ni ti ngang ngang ang chi te khanin mi chhungte maw an hmelhriat ngai lo te an man hi chuan hrem rawh u a na thei ang ber hi hrem rawh u kha kha a ni leh zel mai. Chuvang chuan kan rilru hi ahh kan inngaihtuah harh ve fe hi a ngai nih loh chuan kan hmakhua kan hma bak kan Mizoram hmakhua hi a thim lutuk dawn niin ka hria a bik takin kohhran leh khawtlang ang ngat phei chuan ah tunah hian kan pil thui tawh hle a kan pil thui lutuk hi ih kan hrethiam pha lo zawk tawh niin ka hria a sawi tu apiang te a sawi chhuak tu apiang te misual dih te ah mi huat rawn hlawh nihna te a nih avangin hei chu kan in enfiah deuh deuh ngai hemi hian a rawn ti lang chiang hle niin ka hria Zola nui hian tihian ah a rawn ti a, kan sawisel kan hua a zak thei lo lutuk hetiang mi zak thei lo khawtlang te pawhin en san lawm ni lu te meh kawl sak run tih a ni duh tawh a duh thawh phei chu. Mahse khatiang a sawitu ngei ngei kha a promote tu a en nasa a ruk a lo va bih duk duk tu an lo ni leh zel si a chuvangin hetiang lamah hi chuan ah indem thei vak hi kan awm lo niin ka hria. Chuvangin, kan en duh a, kan thil tih duh reng hi chu i do lo ngam teh ngu, a huho a do ringawt hian awm ziam lo, a huho a do a, ah, mahni theuh a do lo leh si chuan, mahni an sawi ang deuh khan bawlhhlawh a huho in kan char fai a, kan thian fai a, a mal te te kan tei chhuin khawlaiah bawlhhlawh kan paih a, kan ti hnawk leh thin sia, an ti ang deuh khan than harh deuh hi chu kan ngai ni, hei hi chu engtia hma lak tur nge ka hrethiam chiah lo kei chuan ka theih tawpin ka rawn sawi chhuak mai a ni a, a zawm thei emaw insiam that nana hmang thei chuan zawm hram a, a theih ang ang a midangte hnena min lo sawi chhawnpui zel turin kan rawn ngen cheu a ni e.